Hnam hla Mizote hi khaw hran hrana lal hran neia mahni a ro inrel hran a awm thin. Hnam khat anga a huhova khawsa ngai lo kan nih avangin ram leh hnam rilru kan pu har hle a. Kan hla hlui lamah anmahni khua an chawina hla tlem kan hmuh bak chu a awm lo va, hnam rilru min put thir theitu tur hla rawn inlar hmasa ber nia lang chu Mizo pawh ni lo, Zosap Tharan kum 1913 kuma a phuah. Mizo kan ni lawng milangin kan hnam thatna zawng zelin thil thain kan ram timawiin Mizo lawm teh u tih hi a ni. Amaherawh chu he Meisi hian Mizo tlangval rilru a mut a, kum 1908 atanga 1911 chhung khan Thanga chuan Shillong lehkha a zir laiin hnam hla pahnih Mizoram, Mizoram ka thlahlel che tih leh Mizo fate u finna zawng ula tih chu a rawn phuah chhuak leh ta a. Hmelhriat loh kar a tla a ni bawk a, Mizoram a thlahlelin thahnem pawh a ngai hle tih a lang. He entir en han en ta ila, kan kan ram ka thlahlel che ka pianna ram ka ding kan kan ding kan thang kan sang zel ang, finna tui tui fim kan in anga a ti a. Mizo fate u finna zawng ula tih hla ah pawh hetiangin Mizoram nang hi i ni ka hmangaih i thatna tur ka duh hi i ropuina theih tawpin ka zawng ang i hming lo than mawina tur a ti hial mai e. Thangan he hla that tak tak pahnih a phuah bak hi a reh leh ta vang vang mai a, Kristian Tlangau Chanchinbu kum 1926 August thla chhuakah chuan Muallianpui Lal Lalsailova chuan Mizoram Mizoram hnam inchhuihkhawmna tih thupui hmangin thu tawi te thahnem ngai aw takin a ziak a, a thuziak chhunzawm nan chuan ama phuah nge ni a, Mizoram hi lawmin lo au rawh se tih hla tha tak a tarlang a, mahse he hla hi thluk nei niin a lang lova, chuvangin hriat a hlawh zui lem lo niin a lang. Chhim lam atangin Liandalan kum 1934 vel khan Zoram mawizia fakna te fakna hla te a han phuah ve leh a, mahse hnam hla han tih em tur a ni lo. Kristian tlangau kum 1937 February thla chhuakah ram hmangaihtute tan tih thu a chhuak a, Pu Kailui leh Pu Sainghinga ten Mizo leh Vai chanchinbu kum 1937 leh 1938 vela chhuakah hnam rilru hawi lam thu an kar zeh zauh zauh bawk a. Kum 1937 ah chuan Kap Hleian Zoram pawn Kolkata a lehkha a zir laiin Zoram Nuam tih hla a phuah a, kum 1939 ah Zoram Ka Ram tih a phuah leh a. He hla ah hian Mizoram a ngaihhlut zia te, mi hnuaia kun a phal loh zia te, mahni ke a ding tura a duh zia te, chakna leh finna pe tura Pathian a ngen bakah pi leh pu te tlawmngaihna hlu tak kha thangthar zel te hnenah chhep alh sak zel turin a dil nghe nghe a ni. Kap hleia thahnemngaihna au aw hi Rokunga'n a lo chhawn ta thuai a, kum 1934 ah Zawlkhawpui thenna tih a phuah a, kum 1944 ah Raltiang i kai ve ang tih a phuah leh a, a hma hian hnam hla lam rawngkai a phuah nge phuah lo hriat a ni chiah lova, a hla copy ah a phuah kum thenkhat a tarlang. A tarlan loh te hi eng kuma phuah nge tih a hriat ve ta lova, eng pawh ni se Rokung rilru a rei tak lo riak tawh chu a rawn alh chhuak ta a, hnam hla ngawt pawh 21 lai a phuah a, hla hla dang thenkhatah pawh Mizoram mawizia fakna tur hmuh tur a awm nual. Indopui pahnihna boruakin hmun kil khawr khawl hmun kil khawr ber a mite pawh a deng thleng a, ram chhan turin Mizo tlangval te an liam sung sung a. Kum 1946 ah political party hmasa ber Mizo Union a ding ta bawk a, hengte hian Mizo thinlungah ram leh hnam rilru thui tak a put tir a, party thar lo ding hian an tlang au hla ber chu Mizo mipuite zalenna thu a ni a, India Independence sual boruakin Zoram khawvel a nghawng phak ve loh avangin hnam rilru a piang har deuh mah se, India India in zalenna a sual chhuah a, ram rorelna a han insik sawi meuh chuan Mizo te muhil pawh an thang harh ve tan ta. Kum 1947 vek hian AMFO, United Mizo Freedom Organisation Party a ding thar ve leh a, zalenna zau zawk an sawi ri viai viai a, Burma ram zawm te sawi mawina ri te, Crown. Crown Crown Colony sawi rawtuina te leh India India zawm tantute chuan Mizote chenna chu a khat a ni ber a. Heng zawng zawng hian tun hma a rokung rilru a hnam hmangaihna lo nung reng a hla thenkhat a lo alh chhuak tan chu a chhem vam a. Hnam hla tha tak tak a phuah ta uai uai a, chu chuan Mizo thalai rilru a kang ta duai duai a ni. Rokunga hla in a chim san lai ber erawh chu kum sangkhat zakua sawmruk hnu lama zalenna pumhlum an aupui lai kha a ni. Rokunga hla atangin mnf a piang nge a piang nge a hnam hla hnung lam hi mnf boruak avanga chhuak tih hriat thar tak a ni. Eng pawh ni se Rokunga hnam hla tha tak tak ten mi rilru a chawhthawh avangin mnf kha a thang duang a ni tih hi pawmna awm tak a ni. Rokunga meidet chu Laltanpuia'n a rawn vur belh zel a, kum sangkhat zakua 64 ah hla tha tak tak pahnih Kan ram hi kan ram a ni tih leh Independent kan Zoram tan tih te a han phuah a, a hun laia mite thinlung nasa takin a ti tha tho a, kar loah Zoram a deng chhuak a, mi hrang hrang hla ah hnam rilru a lo lang a lo lang chhuak ta zauh zauh thin na a. Rokunga leh Laltanpuia te hla ang em a mi rilru chawk tho chu a vang hle. Sangkhat zakua sawmsarih pakua kum tawp lama Mizoram pawn lam atanga Ti Zoram Pelan, Zoram ngaihhla a phuah leh a, Kapte LZ Sailoin insuihkhawm leh zai i rel ang u tih hla a phuah te erawh chuan mi rilru a khawih thar hle. Heng hla ah te hian inpumkhatna rilru pawh a chawk hnung thar hle niin a hriat theih. Hla leng lawng. Lengzem hla a lo chhuah tan hun lai kum sangkhat zakua 30 vel atang tho hian hla chi hrang hrang pawh a lo lang ve nghal a. Khawimaw lai laiah hla leng lawng tha tak tak a chhuak mai thei a. Mahse, thawmna tham deuha ching tantute chu Serkawn School zirtirtute an ni. Zosap tho thang tha tak, thu leh hla lama tui tak HW. Carter-a'n kum sangkhat zakua 32 a Serkawn School a enkawl atangin August thla chawlhkar hnuhnung lamah emaw, September thla tir lamah emaw Serkawn Serkawn Concert a buatsaih ta ziah a, kum sangkhat zakua 46 thleng khan bahlah hauh lovin kum tin a buatsaih thin a, CS Rawna hetih lai hian zirtirtu pakhatin a sawi dan chuan he concert in a tum ber chu sakhaw hla ni lo, hla tha tak tak phuah chhuah a tih lar a ni, a ti. Tumkhat concert ah hla thar sawm tal an nei thin a, heng hla te hi zirtirtute uluk taka an buatsaih te a ni a, hetih laia zirtirtu hla phuahtute chu Lalmama, Chhuana, Darchhunga, Selthuama, Liandala, CS Zawna, Hlunthuama, Zadala te leh Hranga te an ni a, Lalmama, Chhuana leh Liandala te hian hla tha tak tak an phuah chhuak hnem hle. Hla chi hrang hrang thawnthu hla, ballad, hla urhsun leh khun, odi te, phuah elna leh elhsenna, satire, leh fiamthu hla te an phuah hlawm a. Hla chi tam tak bul tantu an tling a, chhuana hla, chhura leh na ah tih phei chu tun thlenga kan thawnthu an thawnthu hla tha tak ber pawl a la ni. Serkawn concert hla thukhen pawimawh deuh deuh te chu Zoram mawizia fakna te, zirlai nun leh inthian thatna te, nu leh pa leh an fate inlaichinna chungchang te a ni a. A langsar ber erawh chu khuarel, nature, lam hawi hla a ni. Pathian thil siam, tlang leh mual, thing leh rua, lui leh tui, pangpar leh nungcha tinreng te chawina hi tun hma atangin kan hla ah hian lang fo tawh mah se, Serkawn Serkawn concert hla ah te hian a lo vul ta chuk mai a. Romami te nu chhung ten an rawn chhunzawm vat a, kum sangkhat zakua 40 bawr vel atangin Rokunga te Vankhama ten thil siam mawina chiang taka hmu thiamin uar leh zualin an chawi a, kum sangkhat zakua 50 chhovah PS Chawngthu te Zikpui pa ten he thupui hi an la lawn chho va, tunlaia kan hla ah te hian khuarel hla lam hawi hi sawi tham takin a la lang ta zel a ni. Hla chi hrang hrang chu chhui hman chhui hman lovah in ngai ta ila, hla inphuah elna hla satire hi Mizo hla chanchinah hian a ngaihnawm ve a, a tam tham lo viau na a tawi te in han chhui leh ila. Inphuah elna lam hawi kan hriat hmasak langsar tak chu kum 1956 atanga 1959 inkar vela chhim leh hmar indo thlen indona thlentu hmar lam lal vut taia'n chhim lam lal Lalpuithanga a phuahna hi a ni. Hemi hnua hmingthang leh deuh chu mimal inbeihna bawk kum 20 tir lama Awithangpa leh Dirial lova te inphuah elna kha a ni a, vawi tam tak an hma hmangin a insai tawn a. A tawpah dirial lovah a tlawm ta a ni. Hengte hi mimal inphuah elna, personal satire, a ni a. Kum 1920 chhovah sakhaw lam hotute beihna, religious satire, a chhuak leh a, khawvel miten Pathian thu awih ho an phuah elna a ni. Zu inbana thingpui in an thingpui an han in kha an an hmusit em em a. Ṭinzu leh ṭinzu a dang mang e, nangni ṭinzu luarbawn thingpui hnah thel ro tirhkoh mei bulan a tut kuang kuang tiin an han bei a, buhfai ṭham an khawn pawh kha hla bawkin Immanuel a ṭam em ni? Chawlhni tlaia buhfai ṭham khawn zo zai hi ei siang hian kei zawng ka ring nem le an ti zui a, kum 1946 a politic party political party a han ding a. Lalte lalna chu hnawk an ti a, hlain an bei nghal thuai a. Baithak arva, artui khawn leh lalhnui lalhnung zui reng ka ning tawh, kawl ti chawi lai daltu an ni. Sazai lian pui pui an ni e, sazai lian pui pui an ni e tiin Lalchhia leh Khawnte sep an ninzia an tlang au pui a, hei hi political satire lo intanna a ni ta a. Union fel te inbeihna te zalen pawl leh Union in Union Union leh Union in Union phel te inbeihna te zalen pawl leh Union inbeihna te Congress leh PC party inbeihna te a lo chhuak ta zel a ni. Mimal leh pawl bik sawisel a ni lo. Mipui nawlpui nunphung leh chin dan tha lo te leh incheina lep ler chungchang phuahna ang chi hi a awm nual bawk. Kum 1935 velah chhuanan Val Uang Thlawn tih hla a phuah te, Lalmaman Val Dawng Thlawn a tih leh Thaibawi hla a phuah te hi a hmahruaitute niin a rinawm. Kum 1960 hnu lamah PS Chawngthuin Leng U Chuaki tih a phuah te, F Laltuaian Tleitir lungmawl tih a phuah te chuan a hun laia inchei dan u chuak tak leh nun pawlawh tak te a dem a. Rolian a ral te pawhin kum 1970 chho vela nula leh tlangval zu rui mual pho thin te i beih nan Aw vala vala, aw vala vala tih hla a phuah bawk. Heng hla phuahtute hian kan khawtlang thil chin tha lo nia an hriat te chu hla thu zangkhai tak dengkhawng ang reng tak si hmangin an bei a, siam that hna an thawk a ni. Mizo hla chanchin kan han tarlan tak te atanga thil lang chu hun rei tak atang khan Mizo hla te hian a lan dan an thlak a, hla chi hrang hrang a chhuak thar a, hla lah a pung tulh tulh a, hla thenkhat a pil bo mek laiin hla ze thar a lo piang chhuak ve zel a, a inthlak nasat lai ber chu kum sabi sawmhnihna kawl en tan tirha sakhaw thar lo lan tan tirh lai kha a ni. Hla hlui thluk te Mu bo rih mah se, a tawngkau chheh chi hrang hrang te chu tunlai hla ten a ro chung zel a. Hmanlai Mizo thil suangtuah dan te, an lunglehna leh an ngaihtuahna a hruai thin tu te pawh a zawng a za chuan a bo lo va, Mizo lengkhawm zai lamah phei chuan a mawi tham hle. Sakhaw hlui tawngkau chheh rih tih te, Hawilo pa hringlang tlang lungloh tui tih te pawh hla thu ah seng luh zel a ni a, amah erawh chu sap ho thil thlir dan te an ngaihsan zawng ten min hneh tial tial a, sakhaw thar bu a tawngkau chheh phei chu kan hla thu chuan kan hla thu a leh tam a luah tam hle. Hla hlui lam atanga tunlai thlenga kan hla tam tak te chu mahni tel vena leh mahni nun inbihna te a ni a, tunlaia kan hla engemaw zat ah erawh chuan khawtlang leh hnam nawlpui thlirna a tam ta a, Hemi chungchangah hian Rokunga'n fak a phu hle. Mahni hnun hnaivai tak enkhuma hnam nawlpui min thlirpui thei hla a lo chhuak zel hi hma kan sawnna ropui tak a ni. Hla hril chham hla, Sapin poetry an tih ang hi Mizovin hla hril emaw chham hla emaw kan ti a, Zofate hian kan hre lar vak lova, ngaihsanna chang pawh kan hre lem lo niin a lang. Thluk nei hla a sak a sak tur chi hi kan rilru a a lian ber mai. Thluk nei hlo hla chu hla a tling lo, lo ti hlawl hlawl tawk lah bo lo. Mi tam berin thluk nei lo hla hi tun thleng hian an la ngaisang lo hle a. Mahse, hnampui thu leh hla kan han bih chian tak tak hi chuan anni chuan thluk nei hla hi an lo zir ngai meuh lo. Thluk nei lo chi, a sak a sak loh chi, a chham a chham tur chi hlir an lo zir zawk a. Greek, Roman, English, French, American leh Indian literature ho reng rengah pawh hian thluk nei lo chi chham hla hla hril hi an lo buaipui ber zawk a lo ni. Chutianga hnampui hote tih dan kan hmelhriat hnuah pawh hun rei tak chhung chu a sak a sak theih loh chi hla te hi kan mithiam hmasa te khan an lo uk sak lem lo niin a hriat theih. Mahse, hmachhawn hmasawn chho zel tur kan nih avangin a huang theh tanna ang chauhin chham hla lama kut chhuak nei te hming in lam chhuak ve reng reng teh ang. Kan thlir dana zirin Awithangpa kha he lama kut chhuak nei hmasa zingah chuan sawi hmasak loh theih loh a ni awm e. A ni rual hian Thanga, Thangthura tiin an sawi bawk. Thanga hming lam chhuah a ngai bawk. Chutah Liangkhai a lo lang ve leh ang. Anni pathum hian sangkhat zakua atanga sangkhat zakua 20 inkarah hla thahnem tak an phuah a. A tam ber chu sak tur chi ni mah se sak loh tur chi, a hril a hril leh a chham a chham tur chi an lo phuah tel nual. Chuvangin hla hril chham hla chungchang hi uluk zawka kan zir zau dawn chuan Awithangpa, Thanga leh Liangkhai te hming hi lam chhuah loh theih a ni lo. An hla chip chiarin. An hla chip chiarin zir hman lo mah ila, sul sutu sul sutu pawimawh tak an nih zia erawh hi chu an kut chhuak bel chiang apiangin an hre mai dawn a ni. A hlawm hnihna ah chuan Hrawva leh Arel Kamrel te an langsar lurh mai. An hla te hi zir tham tak a ni a, sak chi hla tam tak karah sak lem loh tur chi an phuah ve avangin chham hla poetry zirna mualah hian kawng sa tu pawimawh tak an ni. Anni bakah hian Liandala te, Lalmama te, Damhava te, Vankhama te, Kaphleia te leh Rokunga te an lo lang chhunzawm ve leh a. Chutah Elbiakliana te, PS Chawngthu te, Captain LZ Sailo, a hming tak chu Lalzuala te, Zikpui pa te leh midang Tu tu emaw hming lam chhuah tur a lo awm leh ta a, henga kan tarlan tak te zingah hian Hrawva leh Elbiakliana te te hla phei chuan poetry ziarang a phawk tha leh zual a, kut chhuak erawh an ngah lutuk lo ve ve a, chuti chung chuan an chham hla hla hril phuah ho te hi zir chian tham tak a ni hlawm. A chunga kan sawi tak te bakah hian James Tokhuma te, Ngurchhawna te, Si Lalkhawliana te, Lalsangzuali Sailo te, Ar Biakthanga te, Arel Thanmawia te, Laltluangliana Khiangte te leh Lalzuahliana leh mithiam tam takin kut chhuak tha tak tak an rawn nei chho zel a. Anni ho zinga thenkhat phei hi chuan dik zawka thlir tur hlaril za chuang fe an phuah nghe nghe a, an la phuah zel belh zel bawk. Tunlai hian hlaril bu hla hril bu a a hran hla hril bu a hran pa ngawt a tichhuak pawh an thahnem ve ta hle. Hla sak chi phuahtu chham hla nei tel an awm bawk. Hla tam tak chuan chham hla ziak kengin poetry quality tha tak a nei. Chung hla phuahtu zingah chuan Laltanpuia te, Lalzava te, Jeremy Zobiaka te, Zirsangzela te leh mi dang dang sawi tur an awm thei ang. An zavaia kutchhuak te hi khawnkhawm khawnkhawmin chik takin thlir ho hman lo mah ila, Zofate hian hla phuahtu, hla chham hla chham phuahtu, chham hla phuah thiam leh tuipui kan lo ngah ve hle tawh a ni tih erawh chu hriat ve kar tur a ni e.